Umm an che chhuak dawn tan a aw Pu Burkhaia tunah hei a bike ah vai thang te a phur dawn a umm ti khan mi phuar tawp mai dawn a umm umm khua vawt khua hi dur deuh kuih mai a hei an ni la sazu hi an chhuak duh lo an tia. Enge maw an dawn ni risk aw kan risk dawn a ni tuna kan kamna tur hi khawilai nge tih kha Chawrang lo umm chawrang lo lamah che chhuak dawn a ni ah sazu te pawh kan man mai thei a ah hei lian deuh lawm sazu man thut a a dah nan a tha maw. Kei pawh mahni ah ka ti bo ka ti ka zang a kan nu rawn hmu chhuak a lukham hnuai lo awm a ramah ka theihnghilh awm ka ti chen a dawn a nia sazuni chak awm dawn lo pawl ah hian a la lut chiah lo a tunah hi chuan pawl tumna lam hi chu kan keng rih dawn lo buh hi pawl hi kan tla fel deuh chauh a. Pawl an luh tak tak hi chu mass i dawn bawr chho deuh ni mai ang tunah hian tlem chuan an lut deuh a a lut tawk te chu an awm tawh tho ang pawl la hma deuh ah chuan umm peih maw an kal dawn ang. Hei unaupa pawh a rawn phur bawn reng reng khawp mai hei eee zah tak reng a vei tak ni turu khawp mai mutbu mutbu pawh keng lum viau tur a ngai ang aw kan kal dawn a ram lampang an la leng aw. Bawn dek dek da. He kan thleng tep a hei he zopa pawh an pu chho nasa mai thleng then a he chawn thar lutuk khu lai thlam hei awm kawng awmna khu hei kan tan an kal tan na kha nia chuan he lam saw lam mual saw a hla mual nia aw e ka tawng tha thei lo a thlak tuk saw lam saw kan tum deuh reuh a ruah lah chu an phi vut vut leh nghal a khi khi a hma in nghah na kha nia aw aw an kal leh dawn a ni. Aw kan riah na kan thleng dawn e aw thlam kan riah na tur kan thleng a a zau nuam khawp mai aw e unaupa pawh vaithang kam turin rain coat a rawn keng a hei hi aw e a in ready khawp mai a nuam dawn hei helam hi kan kalna lam kha ania helam hi kamna tur hi a tam khawp mai a mi sawm vel pawh ni ila. Kamna tur chu a awm chuvang chuanin kan khaw lampang khi maw eh paw chek chek mai e ruah surah thangkam kan ni mai lo umm rawn kal chak deuh deuh te an awm pawn thian ho rual pawh rawn kal ula eh kamna tur hi chu a indaih dawn aw ruah a rawn tla bawk a nghal a kan thleng chiah ruah a rawn tla nghal bawk a eng nge ni kan en dawn ni aw kan vaithang kam ruah a rawn sur leh a thlam ah ka chawl leh a umm chhunah pahnih umm an awk ve leh tawh a hei te hi eng nge hming an tih kha aw hei pawh hei hi. Umm vahmim aw hei vahmim a nia aw a mei a bul a hei chuan hei sazu te khawp mai pahnih sava leh sazu chu kan awk tawh a ni aw kan vaithang kam ruah sur reng bawk a hei kan la kam zel bawk a hei lamah hian tin ka kam tawh a khi lamah khian tin ka kam chho dawn a ni khi lamah khian aw lai thlamah hian an chawl lawk dawn a ni. Thlang lamah hianin thang sawmhnih vel kan dah thlam kha kan thleng chho a chuan hei vei hlo a nia hei vei hlo par chi chang tep tawh a ni e lai hmarcha chu a rah hnem hle mai aw helai tlem zawng hemi thang li te hi ka la nei a thang li hi lai hian ka dah phei leh dawn a ni eee ruah sur reng bawk sia an awk ang emaw chuan hian leng ser hmun a lo awm a hei heng hi leng ser sen chi a ni a. Helai chhak te hi a awm a chuan hei run hmui a nia par var ho hi hei leng lengsen lengser var chi a ni aw he run hmui te chu khu par nasa hle mai zing tui ham ham lutuk. Kan siam mek a, aw hei hmarcha a nia, aw aw Pu Rema Zopa channel neitu aw Zopa hnathawh channel neitu chhuk keh dawn a ti dawn a bei dawn a ka haw ve ngam eng emaw sarep nen chuan helai eh sa hi aw hei hi kan telh dawn bawk a tlai tlai pawh a ni lo chhun maw chhun vang lai kan awh kha a nia chuan heng tiang an an saka hiar aw an sa hiar an saka hiar an ten a awm ni kha aw aw an kasa. Aw an ka sa te chuan hei chaw hi an rawn zah nge chiah nge lo chhum ka hre lo a hnah pawh kan nei lo a ehh thleng pawh kan nei lo a khaw pawh kan thleng a ni mai dawn a ni buaithlak dawn khawp mai zan a nia hei thang kan en a ruah sur bawk sia a awk duh lo khawp mai heti pakhat chu lo awk ve e hnarah tak a awk a a hnarah a awk duh khawp mai per hma hret zel a ni. Thangkam umm an thang kan la en tluang zel a helai bulah hian kan kam leh a aw helai mi hi a lo per a aw chuan tin aw thal ang hian a awm thin a ni lian ve deuh mai lo awk a hei an huh deuh hlek hrawl deuh khawp mai umm kan la leh dawn a ni hei chu a lo awh thelh hlauh mai a pawi ve a lam pawl ah hian kan en phei leh dawn a aw saw lam ral lehlam saw vau a nia aw a reh a reh kaih kaih khawp mai zan in chu umm lo awh thelh hlauh mai an kam tha dawn a ni umm pawl vel hi kan en phei dawn a ni umm lai chu ber lo a nih hi helai thlang pawh hi hei pawh ber lo hei pawh ber lo heng te pahnih pawh ber lo aw a zain chu khaw tui hul lo bawk a a awk duh lo hle mai umm helai ho pawh hei kul kul thup mai helai hian thawmhnih kan dah leh a aw hei hi per lo a aw hei chu per a nih hi e lo awk ve leh hlauh mai hei hrawl deuh mai a va lawmawm ve umm a lawmawm hle mai awk ve leh hlauh e hei chu awh har lutuk a awk ve leh hlauh e a va lawmawm em awmna chhuak hi thanghnih la kul tha dun khawp mai la leh dawn a ni. Kan la dawn a ni kan la dawn hei hi a awk leh hlauh e a va lawmawm ve a va khat ve a awm hle mai hei pawh hi a la kul a nih hi awk duh lo hle mai lai hi pakhat chu lo awk ve leh aw a lian vak lo hei lo awk ve leh hei a site. Pawh lo bawh ve nasa mai ni hi aw a lawmawm thin hle mai lawmawm tak a ni aw khat lutuk a zan chu lawmawm khawp mai an kam tha leh dawn a ni an lang a lo awk leh hlauh e tah hian hei thangtawi ah a sik dalna pawh lo bawh bet leh ran mai a hei an seh nghal daih mai a hei chu lian reuh khawp mai. A lian deuh khawp mai chu em em a awk leh tan tui hnai tui hnai sar sar khawp mai tui viau ang thau duk em thau dawn rap thlak lutuk a lian deuh zawk a lawmawm thin em a lawmawm tak em kam leh ang aw en chho leh ang. Khi lai khi lai eng a lang thei lo deuh nuam aw khi lai eng khi thlam kha ania thlam kan thleng chho leh tep tawh a kan la en kal zel bawk a umm helai mi chu ber lo a ni aw hei chu ber lo hlauh mai aw tikhan thang thang tawi tlem kan la en lo a. Aw heti zawng kha zan lam kan thang en chu ni sela thang aw thlam lam pan leh mek a thang tawi ho en a har lutuk a he lampang liam thang tawi kan en lo a aw thang sei. Vel chu engkim viau in ka hria a saw saw unaupa thangkam ania per tlat mai insak chin ang rema thangkam ania aw kim e hei chheih te awk anih hi aw hei zopa hnathawh aw ania chheih te awk ani chheih te awk umm. Awk thei hmel khawp mai ni pawh hei cheih te umm cheih te awk a ni zo pan hei hei hi lo awk a a awk tha hle mai aw pakhat pahnih pathum kha khi awk panga paruk pasarih pariat pakua eh a chung khan eng a awm tawh lo anih kha pakua a awk a ni a tin thang ka lem kim lo a tawi ho maw a inah har lutuk a a lawm awm e hei khawp chu kan hawn tur a ngai ang. An mu lum dawn khawp mai blanket chhe chhawlh kan phah dawn a mui lum lamah hian mu rawh aw kha lamah khan rawn mu ang vawi tih hmel ṭhuam ṭhuam a ai kha lamah khan rawn mu ang helamah helam hi la pawt hnaih sek thei la pawi miah lo sin ti maw aw an mu hnai dawn a pawn thuah pawh kan keng lum tha kan mu lum viau tur ah a ngai ang. Lam thlak pawh a la awm thlap a. Hei hi i lum zo ang maw? Aw e lum zo e. Aw mu tawh dawn a ni. Hei pawh a la tha khawp mai. Daruk leh mut hriat a nia kan harh hlawl a kan en leh dawn a. Khua hi tha dawn nge tha dawn lo ni. Ṭeu chhum pawh mawi map map e khat bawh khat vek a ni. Helamah hian tin an en thlang a chuan khu khu lai khawmi var pheuh pheuh ho khu khu lai var khu kan zoom deuh ang a aw khu khung ho khu ka thang a nia tah khuan kan kul thlang a pawl ah khuan tikhuan khutah khuan kan chhuk liam tha dawn a ni khu mithlam thlangah te khuan. Kan kang a aw en zel ang aw hei awk lo phawt awk mawh hmel khawp mai aw hetan a awk a lo lan nung a hei a ke a awk a nih hi lo seh chat lo a ni hei te vet vet a eee va lawmawm ve aw khu umm hei a lo lan nung a hei hian helo in vet nasa khawp mai lo tang tawk tawk a ni tinge ke ah ke hnung lamah a awh theih ni va an neih thlak hle mai chu seh thir zai ah a lo awk hlauh a nih hi a lian tha khawp mai hei bawng thuk mai lawmawm hle mai. Pakhat kan awk ve ta a patil tawlh ngat a nih hi hei chu umm hei patil tawlh umm lian khawp mai kan en phei chial dawn a ni aw eng en pheng a en zel dawn a ni a lo la awk lo a ni ber lo awk duh lo hle mai. Khi lah hian thang khat ka dah a en dang nalh lo ber lo a ni umm lo awh thelh ve a ni hei ui awm ve awh thelh ve tlat umm en en tak ah chuan a lo awk ve leh hei he awk ve leh hlauh e umm en kal zel a eh helai pawh hi umm lo awk a ni hei a huh a huh hniang mai hei umm. A lawmawm ve thin a awk ve leh hlauh mai an la leh dawn a ni tin a city dalna hi tin sirah hian lo nek tawlh zel mai thin a ni helai chu chepa aw hei hei a lo awk a tlai awk dawn aniang a zawr vek mai aw chepa a lo awk a ni a lawmawm hle mai thin a. La dawn a ni lian a lian reuh khawp mai he chepa hi aw kan la en kal tluang zel a chuan khu leh khawn tikhung kan en kual ang a khi lai khian thlam ah khian khi lai khian kan en lo dawn a ni en en kal zel ang aw. Hei an dawn ni awh tur a awm ngei lo thu lai mi khuh ho super ah aw ka ngam a aw ka ngam a ai a awk lo hei aw tha leh hi hei hu aw that leh ta a va uih awm ve inkhur ah khawn tikhawn han enkawl chho dawn hi uih awm hle mai aw that ve thin a ka lo en hmaih tep alawm le helaiah hian per bawk a hei hi enge an ni hei chu awk ve hlauh e awk leh hlauh e awk leh hlauh e hei te awk ve hle hlauh mai lo awm hle mai thin a a lian lian tha khawp mai nghawngah tak a ni awh ni ah tin thlam lam pan khin kan en chho dawn a aw thang pawh an kul tha hlawm khawp mai en chho zel ang enge ni kan en dawn ni. Duster leh mi 20 nia a ruah rawn sur leh a khi lai mual rawn lang tawp ber aw helai hi kan inngah na thlam kha nia chuan helaiah hian hemi thlam in ka let thlak leh ngai dawn a haw pahin nizan a kan plate thawh leh kan fian hawh kha a theihnghilh palh hlauh mai a helaiah hian kan chhuk thla leh dawn a ni ruah sur tam hmain en chhoh leh ang aw. Aw helaiah hian en chhoh tur kan la nei a saw lai sawn ten Pak pawl saw kam phek khi lamah nen khian aw helai helai chu a patil tawlh in lo thluk pui a nih hi hei patil tawlh in lo thluk pui ruau mai a lian a lian tha khawp mai nizan ah tah hian pakhat a awk tawh bawk a umm patil tawlh awk leh a ni hei hre khawp mai zawk a lawmawm thin hle mai patil tawlh a nih hei hi aw hei patil tawlh lawmawm hle mai an bal an lo ding a hei aw balian chawlh a hun lo deuh a hei cha an lo ling a tak hei then chu tak lutuk lo a nih hi bal hei bal hei chu chawr tha leh dawn a nih hi. Ruah sur dul tuk a ching it chawr tan a ni e ching it tih hi he lamah hian hei kan kam a kul vek mai a khi lai hian kam chho bawk a lai hian tin he lai hian thang tawi kan la en dawn a ni en zel ang nge ni kan en dawn a ni. Aw ni te khi khi a rawn lang ruai ruai mai a enge ni khua tha dawn nge ni an tiau chhum pawh kang tan a ni khi a rawn lang tlat mai a khua tha dawn nge ni aw helamah hian kan en chho leh dawn a khi lai thlam khi kan nghah na kha nia aw khi tak hi aw pu rema pawh aw zopa pawh khi khi tak khi lo ding va va mai enge ni aw ka ngam aw an chho dawn ni. Hnah hian lo awk ve leh a hei thil an lo thil an lo ei a ni hei umm pum an lo ti lang a engtin nge chhan ni thil hi an lo ei fo mai aw hei heta mi phei chu umm hei hei phei chu an lo ei zo vek a nih hi aw inhnaih deuh deuh pahnih lo awk a hawihhawm hle mai aw tlem nak laiin hei. Thil lo ei a nih hi ui hle mai saw lamah sawn umm lehkha var tarna lam pang saw aw en chho leh dawn a ni hei lai lehkha var tarna vel hi en chho leh ang aw heta hi an lian ve deuh mai hei a lo awk leh a tikhan thang thang chu kan en zo a ni aw laithlam. Chung rawn langah khawn chhuk leh ngai dawn a hnai khi lawk khi ka inngah na kha a ni dawn a inngah na lamah an chho tawh dawn a ni thang kan en zo ta a heti pakhat thangkhat lo la awm a aw kim aw e awk lo per lo per lo tawp mai hei per lo tawp mai le hei chu an chho dawn a ni. Thlam lam panin pu rem pawh eng nge ian a chutia mi aw kawm meuh lo ni maw thlam kan thleng dawn a aw zopa. Lo awm a thang a lo en zo ve chiah tih hian chuan nizana kan eh chaw bar nawi te aw kan bar leh dawn a chuan thlam kan lut a aw a lo dah hnai em hei hi aw lo dah na nge chiang ni a awk tha lo panga nge ni. Thil lian loh ei a hman a khutah maw kha zawng kha ni ka awh a ni a aw phawrh ve dawn a engzah nge awh dawn ni aw awk tha hle mai aw e pahnih pathum e awk pali He panga a va hrawl hlawm veng veng ve e. He nih kha an tla thin a niang. Aw a patil tawlh kha pahnih ka awk hlauh a maw. He a lawmawm tiraw kan awh ang ang a kan lawm e. Chuan tihian chaw kan bar anga chuan umm bungbel kan hawh te kha kan dah thlap anga aw kan haw nal nal dawn ni vai eng zah nge kan chhiar leh chin lawk aw an la nung amaw ka ti pakhat hei chepa pahnih pathum pali panga paruk pasarih pariat pakua hei thil lo ei hman amaw sawm sawm pakhat sawm pahnih sawm pathum eh pakhat a lo ei zo bawk a hei nen hian hei nen chuan eh tam thawkhat ve a ni aw khawchhiat a awh ah chuan ka lawm a tam ka ti khawp mai tiang zah zai kan awh ka ring lo reh reh lawmawm lutuk ringawt aw e hei kan hlawhtling tawh ei khawp kan ei a kan la a lawmawm. Man tha viau e. Zin aiin ka beisei aiin kan awk tha. Umm an haw nal nal tawh dawn ni chaw kan bar anga. Aw kan sazu awh te hi a hming an sawi vang a hei chepa a ni tawh chepa aw hei chepa a nia chuan hei hi a nu hei hi a nu a tuai a nu tuai a ni hei hi a nu tuai chuan hei hi umm a nu puitling tawh. A nia hei hi aw hei hre hraw a lian khawp mai chuan hei chepa bawk kha a nia hei hi hei hi a nu tuai hei no vawi hnih vel a ṭheh tawh ka ring hei hian aw vawi khat vel maw hei aw chuanin hei patil tawlh kha a nia a patil tawlh hei hi hei tawlh hru mai a patil hi hei hi hei hi ni bawk a a patil tawlh chuan hei hi sazu dangdai. Aw hei hi kan khaw kan khaw ho chuanin chaih te kan tia aw a dik tak maw chaih te a ni hei hi aw sazu sazu chi hrang hrang umm pakhat pahnih pathum pali a nawi zel thleng ho hi nawi zel a nia panga kan awk a ni aw a lawmawm hle mai kan awk nual ei khawp chu kan man e thang tawi a nia ka thang tawi kual hi luk deuhin lo en ula an thiam ve eng emaw. Hei hi ka thang tawi kual hi aw keima style bik liau liau ania ah keima style bik an tihna chhan chu hemi a thir zai pakhat a kal hi hei inhmunga thir zai hi pakhat chauhin a kal a heta tang hian bul kan tan a tian hetang kan ti chho a hei kan la a hetang kan la kual leh a tian hetang kan vet kual a hei kan thun phei a aw hei chuan rubber hmang ania a rang khawp mai a tlem a per har deuh a dah ngai a. A rat lutuk avang hianin an an ke an ben chuanin awk hman lo thin a aw hnarah te an hmuiah te awk duh khawp a ni minah pawh a hmuiah lo awk a ka zu man dawn a lo awk nghet lutuk lo nen a chhuak daih mai a a van duai thlak khawp mai umm hei thang tawi ania umm siam dan hi awlsam khawp mai a mahse zan lamah ahh en a har thung a ni. Chuan hei hi Zopa thang a nia hei aw hei chu ni lo hei chu ka chhar kha nia hei Zopa thang a nia hei hi aw a ni pawh hei hei hi a kam a nawm hmel khawp mai a ki van mai a hei a ni pawh thang tawi thang tawi kan siam ang rubber hmang kan tih kha a nia mahse hei ti tluan thung a ti hian tin aw a ennawm nan a ti tluan thung a a tawi nen khan danglamna a awm lo a hei a ni chu ka ta eh pakhat ka tih kalh ang kha hei ten pahnih na ti kal thung a hei. Tin, a chu pakhat lek a kal a, pahnihin tih kal tlangpui a ka hmuh tawh chinah hi chuan umm hei hi tan hian an kuai lut ang a tan site dalna kan dah ang a awk chi tawt tawt mai dawn a ni. Aw nakin a awlsam zawk nan aw sazu hi eh ka lo sem dawn a aw sazu sem lai hi kan cover ve ve dawn a ni aw. Hei hi a patil tawl a nia ve ve a chuan hei a nu E chepa hi chu nei ve ve rawh. Chepa kha Ai. Tikhan ti ve ve rawh. Ai nei ve ve rawh chepa kha chu. Sazu kha pahnih kha nei. Ai ngai lo chepa kha chu ka khawih peih lo a. I ho em mai a. Ho lo e. Thau hmel. E va man hla ve kha in hain. A tha hle. Awk ve teuh lo. Ei khawp khawn hi a lawmawm a ni mai. Tun ang khuah chuan maw. A hlawhtling reng thei bik loh tih hriat tuna thil reh reh an hlawhchham chuang lo nain hlawh tling chak awm a. Tih kan hawn vek rawh aw he. Tin kan insem a hei kan hawn dawn hei. Tui dawn khawp mai. Hei sazu te pawh a lo awm lo la awm a nih hi hei hei kan zing lam chawhmeh nizana kan bei hring aw rema bei hring kha a nia a bei thiam khawp mai. Umm sazu hei la awm nual mai sazu pawh bawngsa rep nen a la awm a ni umm tui viau ang le leh a so barh barh mai. Aw e hei Zopan bai a bai siam tui lutuk sawngbawl leh a kan ei kan ei dawn a a rawngbâwl lamah chuan min awl hneh hle mai u zawk mah ni sela ka che hman meuh lo ni rawngbâwl lam chu min awl hneh reng reng khawp a bula riah chet tlat a nuam khawp mai Zopa ni thlin e chuan hei hi bai kha a nia hei sazu te pawh sa la kat nuk a nia umm a tui dawn hei hi tui lo thei lo chuan hei kan chaw nia kan lu luh kan li luh tawh dawn a ni kan chaw in zan khan hei bang no ruk kan chhum a ni zan khan zing ei tur a khan ban hram a ni lo se chu ni zan khan kan ei zo vek ang ka ti a hei zing ei tur tlem te no khat bawr vel kan ban a hei bai pawh an la chhuak bang bawk a thingpui kan la lum a. Pa thin vek umm eng. A chaw lak a tha hlep hlep e umm hei zing chaw kan ei mek a hei kan bai ania hawp ri hlap hlap mai kan hmarcha a tlem berah sawmnga chu kan telh ka ring a sen hlang umm hmui hi thak vawng vawng mai a ni si eih lo in hawp piap piap mai umm mipui pawr an seh a a man hla khawp mai dam te awm chuan kar leh lamah. Khaw tha chuan rawn riah leh kan tum anga chutah chuan mukbang pangai tak rawn chhawp chhuah kan tum dawn a ni kan pahnihin ngei ngeiin chu chu kar leh lamah tun tum chu tripod vel chengkawn lo vangin an ti thei lo a han seh teh le bawng sa kha fei ve em kha chu va va zia bik ve chang van nei hle ka seh lai chu a rum teh mai kan ei chho. Dawnah kan ei kham velah hian kan run lampang pawhin kan haw dawn a ni aw. Hei kan chaw vel ania chawi te kan zen tawp mai a thleng a awm si lo a bai a sial khawp mai purun var nen e purun var a seh ri hmiar hmiar mai. Hei bawng salak chu ti lak chu dik bik tak tak rei mai a lak fuh khawp mai a kar atang kher a buai thlak leh dawn khawp mai man hla hmel hle Hmarcha pawh te a kung in ka inchhawp a he he zar nen tui khawp mai man hla kan riahna thlam te an hre chiah lo a neitu an chungah lawmthu aw kan sawi a kan lawm tak zet tih kha min lo hriat sak sel a a thlam neitu in a min lo en ve anih chuan chalrang pa nge nu chalrang pa kan hre chiah lo a a chungah lawmthu kan a sawi a midang pawh kar hmasa lamah an lo riak ve ni awm tak a ni lan danah thlam hi a lun khawp mai a chung te hi hei la thiat lo a mi an riah duh takin a ti niang chu a chung te la dah a a lawmawm khawp mai an thlam riahna hi a zau nuam khawp mai a view pawh a nuam a thlang lampang hi a view hi a nuam em em mai a saw lai pang aw tower rawn lang saw chalrang a ni a saw lai mi saw ban sawn a hliah a aw saw lai tower rawn lang saw vangtlang an lo nei khi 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 maw tual riangtlei riangtlei ka tih na riangtlei a ni khi khi tual te te kan tia riangtlei ni lo ve a ni lo a khi khi maw chutia mi e aw. Vangtlang aw vangtlang a nih chu zawk a a lo hriat sual ril hle a ni aw chhum an kal chiai chiai a lung a ti leng a ni lunglen thlak dawn khawp mai kar leh lamah dam chuan eh hetah bawk a nih loh chuan hmun dangah a ni dawn a lai bawk hi nih leh ka ring a kar leh lamah thinzara kan dam chuan aw an kam leh turah a ngai ila a rokhawlhna dang lutuk te awm loh chuan thlawh hmai nuam khawp mai. Kan haw tawh dawn a kei hi plate kha ka pek theih nghilh a nizan a ka haw kha chu chu dah thlak leh ka ngai a. Ka kekawr ni lo rin a kekawr va ang ve a sike kekawr ang riau tawh chuanin hei unaupa pawh thang a lo tung va mai haw hei insiam zo dawn a. Kan chhuak dawn a hei eh leng ser pawh hawn hnem ṭen ṭen e umm e thang mai mai sak ania kan lo rih luh sak thei lawk ang em he a let ling zawng khan umm e lut ve leh thei mai zel e he lamah hian a chhuk thlang hemi kawngah hian kei hi khu mithlam. A rawn lang thlangah khuan ka chhuh ngai dawn a hei he thang pawh tung va va mai chhuak thla dawn a ni muang changin. E ka bawr khawp mai blanket nen aw thang hi ka la pu dawn bawk a an bawr dawn khawp a ni damte awm chuan. Riah leh kan la tum dawn a ni. Bike dahna kan thleng a aw Zopa pawh lo thleng tawh a hei thang pawh tung vu mai. Aw kawng a nal angem aw. Aw hei hemi te hian van nei khawp mai current an fit luh sak a hei sorkar in. Van nei khawp mai saw lamah sawn current fit ei rawng bawl tu a lo awm a chuanin khi lam khi khi lam khi kan thang kamna kha a nia khitah a lang thei lo riau ah hian kei he tarang hian ka rawn chhuak phei a ni aw a zawng khalai han lak theih chu ni sela inah in kan thlen a rawn ti leh dawn ni aw. Kan haw kung a nal bawk a ni khi eh pu Rema a in nawr nasa mai umm a dam nal lutuk a lai hi eh pu Rema a in nawr nasa khawp mai deng deng mai a a nal lutuk a eh in nawr nasa mai an tlan chho ve dawn chin ange aw. Hei zawng in awm vum mai a aw kan nawr dawn ni oi oi chak lam te a suk e a ti nawr bek leh hret te chhe thei nawr bek leh hret te a la inpeih nal tuk aw le tikhan le aw he pui deng deng khawp mai kei hei aw. Nawr ngai lovin ka la tlan thei hram a ni. Nawr ngai lovin ka la tlan thei hram e. Aw. Thleng chho a. Aw pu Rema ka zu nawr pui leh dawn a ni. Deng deng mai a. Aw ka zu nawr pui leh dawn. He a nal ngang a ni. A ti thei tih dan awm thlawt lo a nih kha. A ke a hmuh lutuk a nih kha maw. Le one two. Um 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 chhuak tep um come on um mai mai a. A in vei chhuak e a bike in nal ngam lo deng deng hle mai deng deng mai a. A ke hnung a ruh hret nge ni. He a ropui a man hla hle mai aw ka bike hi ka bike hi tawn ang a ni lo va aw No no ringawt thin lo ka bike hi mi tlan theih lohna pawh tlan thei vek bike tha deuh deuh ai pawn a bawn a ni a kan tlan chhuak thei e. In kan thleng leh ta e hei le deng deng mai a bawihte hei le. 11 lai a ni e hrual hlawm khawp mai a lawmawm he lawmawm thin e hlawhtling deuhin kan hawng a aw min lo eh subscribe vek ula min lo like sak ula comment te min lo pe ula min lo share sak theuh dawn nia umm min lawm e.